kumsang ni som panga march ni som ni panga jing lam daruk ani a Saskatoon chimlam khodai fema landfill bulvela akal lain mi pakhat hian argent takin 911 aron kola meiche pakhat kong sira lo zal reng a hmu thu aron soi thu nei tu lamte po rang takin he hmuna hian an thlenghal thuaya amai ro chu he meiche hian nunna anei to lova athi to ti ataksa an hmuna hmuna hian an soi ngalani he meiche taksa hi avo vek to ba ka a honga are na nu ma ha om kwal ruya tin a leather jacket lukhuma thisen kai hmu tur a om bok he ba ka hian he nu hian phe ko kabun lova asana mai te po a ke tel boka alandan mai atang chuan tu emakut tura thi ani mela tin ama beitu laka tang hian inven atum ve viu ni te po in angai the he mei chruang bula mai hian kong hren bakal lianang reng tak mai nei a oma chumiti lawa chuan abul hnaya thildang hmu tur om lo he ruang hi tu nge ani ti hriat theina turin ID emo cell phone emo eng thildang ma a kiang hnaya hian a om lova he wang hian police te chuan chu ruang thla chula in tatua sakelem ahnung zanga a chut chu tu nge ani ti hriat theinan mi pui hmu thein an phau langa hetia mi thi ruang an phau chuan nu atang rei vak lova hian meiche pakhat shain in ti chuan in need fe chungin police te chu aron bia a chu nu chuan mi thi an char hnung zanga tatu chu a thian nu Brittney gargoli tatu ani thu police te chu aron thrila shaini hian a thian nu Brittney nen chuan a hma zan lama an chhuah dun thu tele zingkar lama anin thena chumin nuwa a hmu chunzom tolo thu te aron soitel bok shaina ba ka hian midang dang atangin police te chuan call an don chunzom ngal deuh chara chungron call tu te po chuan mithi ruang tatu atang chuan Brittney gargoli nge ani thu anon soive clear chutiang ani ta ka chuan police te poin chui ha vak ngai lovin an mithi char chu Brittney gargle ani thu an nem nge ta ne tunge Brittney gargoli chu ani reng kumsom pariata upa Brittney gargle hi Saskatchewan khopui Saskatoon Canada apiang le salian ani a anopan lai de hian anu le pa anin thena wangin anu hian anin puilama alet pui le a anu lam chung te nen hian an cheng khom deuh dual ati theya hewang hian Brittney po in anu te fa te ho ama aya no pangvele chong kom tur pali lai aneya an hlim thei thin khop mai tin kum engmotin hnuwa hun rei tak chung apa a hmu to lo po tun hnai mai khan atong vele a chu chuan an in chung khur bo ruak atinuam zuala Brittney po a hlim thei hle a thian te chuan Brittney hi milang tlang tak ma ni ngai dan po zep tret lova soimai thin mi ni in an soya tin atul huna chuan rislak a hrelem lo ni in an soi bok Brittney hian snowboarding boating baka camping te thlengin anuam ti zong ani a mihlim thei le thian kom thiam tak ni in le khazirna lampo angai poimo hle a skula kalpa in part time a poisa hlo chuak turin rem athok thrina chunga tho chu te chu ale khazir zelna atana khola high school zwa college zir chunzoma chumin nuwa hospital industry lama lu tuma in buat sai me kani thunei tu lamte chuan Brittney thi dan le achan te hria tumin investigation na an chunzom hal mola ama zan lama chuaka chu ho to lovin a thina in a chunzom ta ti chu police te hriat ani deuh maya chu bak chu eng thil nge omti an chui chua angai don ta ani Brittney chiante zinga Natasha chu ron pen chuak masa berani a anni pani hi hunrei takata to in kople in komnge em anni Brittney in school a cho san no po a foi tu le athil tumte ti hlo tling ngei tura hril tu ber ani ome March ni somni palia Natasha hian guest thunna man tur te in Brittney poisapuk adila hemitum hian Brittney ti turte azota Brittney chuan a thian then khatenen an party tur thu in a chang maya chumin hnuwa Natasha hian a thian nu chu ko in hmule thuai turin anin tiam hnuwa anin thren ta a
hemi nu hian Natasha hian a thian nu Brittney chu a hmu to lo thu police te hi aron thil ani Natasha nuai hian kum engmotia ta alo kom to a best friend Shiny aron tong chuak vele a ani hi harsatna ato lai po a Brittney a chom dola a thlop tlat thin ani ve boka Shiny le Brittney te hi in komei satli angot an nilova anin nelin anin po hle a engmo changa zu in tura zan lama chua dun po anti dan phung pa ngai ve reng ani Brittney thi ma zana in an chua san mai hian an pahnian selfie na Shiny hian a Facebook account a upload nge a hemizan hian Brittney karin mun ranga an kalkual thu Shiny hian police te chu a hril boka chungzinga an lu na masaber chu Manchester Brewpub ani a engemoti chen he papa hian hunan man no in house party lampan le in hetatang hian Colonial Pub and Grill an panta ani house party a khan an lawi in hnem deuh te po aniang he hunan chua san no hian Shiny hian an heavy to hle ti asoya an rui to ema wangin khami nu atang khachuan mumalin engma a hriat bar to lo thu asoi hetiang ani wang hian Colonial Pub and Grill a khan eng thil chia nge thleng ti te po mumalin a hriat to lo ba ka soi the anei to lo Shiny chuan kan rui to ema wangin eng thil chia nge thleng ka hre mumal to lova Brittney khan bara mi pathen khat lo om te chu abia a pakhat hne na chuan lighter a dil ba ka zuin ho puya asoma chupa chu ka hria chen ma in Brittney nen chuan khoyamwa an chuak ngal maya khoya nge an kal don min hril lova tin keila in khami pahming kha zo na chang po kalo hrilova ka hriat zong chu ngolam pangani ti le an chua lai vel khan zinglam darli vel ani to ti zong ani ti in Shiny hian police te a hril ani eng thil emo wangin Shiny hian Brittney phone hemitum hian a hon saka he hmuna tanga a chua nu hian Shiny hian apatea atloa hemi chungchang hi apate po in Shiny hi aron kal nge ani ti an nuwa police te hna a soi ve bok Shiny information pack te hi afia fel fai fak lo hle a heng a soi bak te ero eng thil dang ma police te luitur anei to lo Brittney a hmu nun beratanga darkar tam fak lova Shiny hian Facebook lama post siama chuta athil post chu khoya nge I om inhena tangin hriat tur om box si lo him taka in I thlen ka be se ka mangai che ti ani engponi se police te chuan Shiny mi pa Brittney zui chuak tu asoi kha anzon mu masak phot angai mel ta hle a chuti rual chuan Shiny berin tunge ani ti po mumala a hriat lawa wangin han chui zui wak dan tur po hriat thiam a har ta hle police te hian Brittney car an hmu chua hian vaivotin akhu pothuka tin car bangvela te po thil duma in thai rang a omba ka car ke a hian nim atang bok Brittney car chunga hian a thian nu Shiny phone alo om ve thunga alandana chuan Brittney hian a thian nu phone zo khi alo hon pal ani lo po in eng thil emo wanga in kol thleng po an ni thei tho bok Brittney car an hmu chua ta ka chuan khami pa Shiny a soi nen khan ke kal lovin a karin an chuak ta ani mela police te chuan Colonial Pub and Grill lama Brittney te thian dun che tlatna te an vathli thlai le a ma se he bar hian an ni thian dun record hi engma alo nei lova engpo chuni se khazan khan bar lam hi customer thanem tak nei thin an ni awangin an buai hle a Brittney te thian dun hi an lo ngai ven lem lo po ani thei tho mai Brittney kara Shiny phone an chartang khan Brittney le mi papa khat kalna location rang te chu an chui zui thei police te chuan an ringa heti an chui nu hian Shiny phone chu zinglam darli le achan ve vela McDonald huna trace chua ani a hemi chungchang ero Shiny hian asoi lo thung chuti lo ni chuan bara hun an man zo nu hian McDonald ai hian Brittney chu akalta emni ti chu zo na alo ni ta ani heti lai hian Brittney autopsy result po alo chuak ve meka rinang nge in Brittney hi re hlum ani ti result atang hian a hriat ani Brittney ruang bula kong hren an hmu kha
Brittney re hlum na na man ani police te chuan an ngai nget ta a detective te chuan shai ni thu soi mumal lo zet chu thei to pin rem khom tumin ngai tu na an han senga heti rei fe an ngai tu nu hian eng thilemo chu shai ni thu soya khan fel hlel omin an thredeu thata Khamizan Khan arui ema wangin a thu soi rim ba ka ahmun le ahun asoi te po abu deuh nuayang ti chu detective te tan po thilrin har ani ran lova chuti rual chuan Brittney in hemi pa ato na hmun ni a chiang taka asoi colonial pa pen grill lama ero an chet tlatna om nu ma chete talpo mu tu reng a om lo thung ni aliam zela thlainga moza taral le meu chuan September thla an lo chuang kai le tamaya Brittney ruangan huatrang po in thlanga chu aliam fel le titi ta der mai heti lai hian nu chui tu investigator te ero March thla dai to a an thil chui ba kha chu mason na te chiam an la nei bel lo thlanga don liam to ma se Brittney thian le laina hnai te ero he thil thlengra phlak tak hian an thawa alamana Brittney minglam an nabang lo a ruangan sarn huna te chuan a thian then khat te chuan pangpar te no te lem te an nu chi a tin Facebook lama po mitam takin an uizia thu te an zia kur nge ngoya shai ni po midang ang thovin a FB wala a thian nu a uizia te pamma ati zia te ba ka alaina thu te a ziak ve dula detective te chuan shai ni patea kha wa mu le a thu zo fia le tha in an thria a hemi tumpo hian shai ni pate hi apur em ran lo thil soi harasa ati ni te po in alang zok ma a detective ten thil anzo nuwa chuan shai ni patea chuan Khamizan Khan shai ni le Brittney te chuan bara mi pa pani an kom thu te le motel lama chumi te chu an zui thu te asoi boka tin heng mi pa pani te hi midum an ni thu asoya shai ni ero khachuan in Brittney mingo azui chua thu asoi ve thung kha ani si a shai ni pate hian Brittney te kalna motel mun le ming hi a hriat lo thu detective te hi a hrila tin he motela hian an vain marijuana an zu a tin cocaine an rui le nu in nial boi deuh na an nei boka hemi nu hian shai ni chu bathroom lam panin akala aron le nu hian a thian nu Brittney chu khuma thi in aron mu a hong po re hlum ani ti hriat takin adukwal roi bok hengmi te pani hian silaya tin chungin shai ni chu engma soilo turin an vo thu shai ni hian apate chu a hrilti apate hian police te a hril vele chhong ani heng thil shai ni pate na soite hi ama shai ni soinen ai melem lo awangin detective te chuan an oilem lova heti lai hian Brittney ani le ni lo hril tura police te a call ma in Brittney hi athito ani ti ero shai ni hian apom le no thunga detective ten ngor zo ka thu an zo le nu hian shai ni hian Brittney thina hian a om ve nge thu le a hong re hlum na nu ma te po a mu thu a soi ve le loya heti a thu soi a boi tak nu ya hian detective te ngai a thalo zuala ama shai ni nge po an rin hlel na a zo ta hle engponi se shai ni hian tun malam po in case alo nei nual to a kumsom pani ani atangin voin thlengin tumsoma ze thiam lo chantir alo ni to a tuna police custody da ani ta ka chuan police te tan po thu zofia har ani to lo ama tong du le a thian nu kher em thin kha tuna chuan a tong mo ta hle a biak chong hlei thei po ani ta meu lo police te du tak chan na apek du tak tlat lova chuan custody da reng thei po ani bik lo wangin shai ni po chua zalen ri ani ta ani tuna chuan kum meu halo veita a investigator te po in mason na an nei hlei thei meu lova CCTV te po in an du ang chan na ape thei bik chuang lo mi puite la ni se chanchin ri a he case chung changa police te hne information pe thei tu ma an lo om lo tuang zer hun engmoti chung an bo zui le nu in investigator te chuan thil poimo tak in phum ru a om mia lo mo ti in
Brittney le Shiny social media account te chu nasa takin an hai le ta a chutia reivak lo Shiny Facebook account an chin le mek lai chuan thil poimo lutuk investigator te chuan an muta lol mai chu Shine an chuadun maza na a post kha ani a he thalaka Shine kong hren a hren le Brittney ruang an charna bula kong hren an mu kha a in ang ta chia mai le chumi omzia chu he kong hren nge mai hi Brittney re hlum nana manrua an man kha ani a tin Brittney ngong re na valpo he kong hren nen hian asai sain tiat tok le hetiang ani ta ka chuan police te chuan chu kong hrena thisen kai chu DNA test turin expert ne na an thon ngala a result ron chuan he kong hrena thisena hian Brittney le Shiny DNA an muta ani heti chung po hian Shiny ero chuan engma asoi du chuang lova eng thil chi ange thleng ti te Brittney chung changa po ahmalama asoi ba kha eng thil dangma asoi bel chuang lo investigator te tan po kong shena khan Shiny DNA muma se athat tu chu Shiny ani e ti ngal ngot thei ani big chuang lova ama Shiny berin ngoi achu tlat to sia wangin evidence chazo investigator te hian andaple angai mel cheu heti chung hian ni aliama thla te arala kum an vele meu chuan Brittney thi atangin kum ni a hnai le takwar mai atopa police te chuan tu te emo hne na tangin information an dong tatlat chu Shiny thian hnai tak pakhat ani a chu Brittney nu te in lama avakalin athil hriat te avashila asoidan chuan khami jing darnga pelvel khan rui tak chungin Shiny chu a ina ron kalin ahma zan le jinglama an thil ti zong te Shiny chuan a thian nu hi aron thrila chuta chuan Brittney nen cellphone chung changa nasa taka in hnial na nein Shiny chuan Brittney kut a thlak thu le kong hren manga are hlum tak mai thu aron soyani Shiny heng thu asoi lai hian atrapa akhur lok bok ti a thian nu hian asoi ani he thila soi zo hian Shiny chuan in pon lam kokin pona Brittney car lowin park chu a thian nu chuan awangmu a passenger seat lam car tukvera Brittney lu atau tir na po mu thein a oma tin thisena kai bok ti in Shiny thian nu hian asoyani hemi nu hian Brittney car hi mundanga nu chia ani nge ti ero hriat ani lova police ten an mu kha chuan mundanga alo omto ani kha Shiny hian heng thu te hi a thian nu hne na soima se anin ti thinrim dan le anin hnial dan kim chang ero asoi lang lo tin midang an om vele velop chungchang po asoi lova motel chungchang lam reng po soilan anei lo bok he thu hian Shiny thian nu chu a thong hle a kurlok chungin Shiny chu in chwa san turin ati a hemi jing hian Shiny chu in thiam lo takin traplop ma se atu ka ero thil thleng chungchanga engma hriat nei to lo angin a om ti in asoi bok Shiny thian nu hian lo thomna nasa takane wangin athil hriat te hi police te hne na asoi ngam lova ma se soilova ngoi bo pui mai la ni theya a hriat lo wangin Brittney chung te lam zo khi avahrilta ani mel Shiny pate poin anu dewa thudik chu aron soi ve ta a Shiny soi tura ati anga asoi thu le dot phwa chok mai police te alo thril thu asoi ve a chumi omzia chu Shiny hian athil sual ti thupnan dot alo phwa chop na sa hle a motel chungchang asoi te mi padang an mu chungchang asoi te zong po dot vek ni in social media Brittney ta na thu a post te po mangai na der le ngai sak na der ti na ani lowin hnialin lowin sual buain thi na hial po lo thleng se Brittney a mangaya a kher tak zetani chuan police emo ambulance a ko wat turani a ma se thi turin akal san thung si hei hian Shine ril ruput mangle a chung ril dik tak a phor chuak chiang viau ome kumsang ni som pasari March thla Shine antoin chu thiam lo chantir ani a second degree murder case or tir ni in kumsari lung in tang tura hrem na pe kani hetianga Brittney thatu ani ti a chian nu hian
Shiny hian police te hne na thudik chu asoi ve ta nge a. A thil soi hi Shine Brittney chung te hne na asoi to ang deuh chia khani in zuan in hnem thu le mei an zuk na sat zia te asoya. House party kan chua sana tang khan mule mal kan nei to meu lo. McDonald kan kalpo ka re roi chau to ati. Shiny chuan McDonald atang hian anin hnial na a in trana. Ke an kalpa chuan anin hnial ta zela. Chuti lai borvel chuan Brittney chuan Shiny phone a chu saka. Anin mu thiam lo dan chia hi engte in tran nge ti ero asoi thei fak lo. An thinrim ma kut anin Thlak ton ti le. Ni ko lovin Brittney leya atlu ti ero chiang takin a rethung. Kum somni pakhat atlin kum hian Shiny chu hearing nei turin kota roi ani a. Limsara alo machon chin Brittney chung te chu en po en ngam lovin court le a che vela chuan akal pel angai ta a. Canadian dana chuan second degree murder case hi tumlok na le plan lok na omlova mi tha na case ani a. Chuti rual chuan remna na zo kumsom lai lungin tan theina alangong chuak thei thothung. Hemi shereng chung hian Shiny lawyer te po in Shiny chuan Brittney atha thua mo phurutu ani ti aim poma. Ma se thil thlendan mu malin engma a hriat to lo thu lawyer hian asoi ani. Heba ka hian a lawyer hian Shiny chuan Brittney chu engtika ma akop kir thei to don lo awangin poi ati ma. Chu wang chuan engtika ma ai ngai dam thei lo tur thu asoi. Shiny lawyer po hian thunei tu te chu a client chunga zangai na satak lan tir turin angena. Ama hun malam thirin nu le pakar mumala seilen na omlo ani baka. No pangte in anu achana. Chumin nuwa kumsom pani milek ani atrangin criminal record ani trander to. Anu le apa a hriat chua ve dan berpo drugs man sual na lama chau ani a. Hemi nu hian midang en kol na nuaya seilianin heta hian pong sual le khoi chiat atok nge. Brittney atha ma tha po hian pong sual atoka. Hengte awang hian aril ruhliam thoi dam nan dam doi alo khoi chin chu ati na sat zual pha sau ti in lawyer hian asoi ani. Heti lai hian thren khat ve thung chuan Brittney chu kong eng kima ama pui tu le ai hnem na per ani a. Harsana eng po to se nem tu le tran pui tu ani awangin achunga eng thilma atitur anilo anti ve bok. Atha dan kim chang le anin hial na te lawyer chuana mumal tak ero Shiny hian engma asoi bel lova. Ngun thluk zo ka zo ani chang po in engma a hriat to lo thu ba aka atangin hriat tur a omlo. Soitawangin kumsom ni pakhata upa Shiny hi kumsari chung tang tura hrem na pek ani a. Kumsang ni somni palia emo sang ni somni panga a chua zalen ani ang. Heti chung hian adam doi lo edik to chu a ngei theina turin tran ala ang ti in thunei tu te lamin an soi bok. Kha zana thil thleng dik tak kha mi te zo na tamber alani chewa. Shiny berin engma hriat kanei mumal to lo ati awangin hriat ngai na om mel talo le a. Ama Brittney la thil chin chang soi turin athi to bok si. Engpo ni se thian dunin kom ngei tak te top na hi hriat thiam a hara. Thian in ngai in thren tur te anin ku avong vonga kanin mule donia o anti thin lain an ni thian dun ero anin then dan alung chiat Thlak tak zeta in then na dom lo ber pol ani o me.